Vawiin hi February ni sarih 2022 thawhtan ni a ni a. Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Vanduaithlak takin Myanmar Tahan lam mi Thangbawiha kum 35 Phuaibuang khua thingzeipu a inhlawh mek chu a thianpa thingzei putpui nen inhmu thiam lovin a thianpa hian a kap hlum a. Phuaibuang khawtlang hruaitute leh Branch yma ten a ruang hi lawmin a tul ang angin an buaipui a ni. Tlangval Thangbawiha ruang hi Saitualah postmortem a nih hnuin vawiin hian pa anga lo en thin Khawlian khua mi hnenah phurh thlen a ni a, a ruang hi vui liam nghal a ni. Tlangkam titi atanga kan lo hriat danin Thangbawiha te thian dun hian zu an ruinin an sawi a, tin a thianpa Thangbawiha kap hlumtu hi rilru lama mipa ngai phak chiah lo nia sawi a awm bawk. Tin, Thangbawiha hian chema a sah tum avanga kap hlum ta mai a nih thu an sawi bawk a ni. Social media kan hmuh angin vanduaina tawka boral ta Thangbawiha hian Tahan lamah a unaute an awm nia a lo sawi tawh avangin amah bawi sawmtuten biak pawh an duh hle niin an sawi a, khawngaihin kan channel min thlir saktute hetiang ang mi hria kan awm a nih chuan khawngaia min lo hrilh sak turin kan inngen a ni. Tunah chuan he vanduaina thleng chungchanga Phuaibuang Branch yma President Pu Hmingtea kan biakna i lo ngaithla teh ang. Thangbawiha Khawlian lampanga chhungkhat hnai vai nei ni an sawi. Vanduaina an tawh dan kha khawngaih takin min hrilh hriat thei ang em le i hriat ang ang te. Rama riak thing zai thir an pahnih a riak an nia. An thian dun in ti thiam lo ni awm e. A boral ta hianin a kap tu pa ah hi min sah hlum a tum a, silai ka chu a ka ti ta mai a ni ti mai a nih loh chuan min sah hlum dawn a ti a. Tiang vel kha ni kan hriat dan hi kha pa ka hriat dan vak a awm lo a ni hi ni minah police in an la thla tawh bawk si a maw? Ka tiang kha nia. Aw, Phuaibuang ramah mi an intihbuaina hi. Aw, Phuaibuang ram ni e. Aw. Tiang vel kha kan hriat theih chin chu ni mai a, Police in an la tawh si a nia hi. Anmahni pahnih chauh riak an nia tumah huan hram a nia. Aw. Thenawm huan nei pawn awm lova anmahni pahnih chauh kha an nia kha kha a bak kha hriat fiah kha a har ta em em a ni. Umm, chu nia khawilai velah nge A kah ni a inhriat dan a ruangin hlawm tui nih hmel a tiraw? Aw, sawtah hei tuna kap tupa te huan hi nia maw? Aw. Pawngkawn an ti. E, a taksa khawi lai velah nge silai mu hi a luh leh u? A awm, hemi a awm hnute bulah hian. E, chuan branch yma te engtin nge inhriat dan branch yma ten? Aw, ani hi a zan a zanah chuan a rawn haw nghal a. Aw, a kap tu chu maw? A ti tupa hi, aw aw. A leng kual a, ah chutiang khatiang chuan mi kha ti nia tih kha chu a sawi a ni awm e. Ram hmun hrang hrangah chuan mi khan khatiang thu tak hlatah kah khan an la chiah lo a niang. A tukah pawh khan zingkarah te pawh khan a sawi a, marawh chu kha kha a sawi darh nual avang khan chhungkua khan ngaihṭha lo khan a rukin an va survey ta kha a tak kha lo ni ngei em aw? Aw khatiang kha lo nia. Aw a nih leh tichuan A boral tih an hre ta chhungkhat hnaivai ten Branch yma an rawn pun ta tihna a ni maw? Chu chu Branch yma leh VC min hrilh hma hian a ti tupa nau hreawm ti lutuk hian a thianpa nen hian Police an lo phone a ni awm a maw? Aw. Hreawm ti lutuk kha rawn la mai rawh u an lo ti a ni. Chu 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 keimahni ai pawh khan an lo hre hmasa tiin a ni chu police in. A nau hi pangngai tak a ni section ah pawh leader a kan hman te nia maw? Section hruaitu a ni ve thin a fel ve deuh a nia. A mi hreawm ti lutuk khan thil a nihna an hriat an rin takah kha chuanin an lo phone tawp a ni awm e. Keimahni I rawn rawn hman ta lem lo khan. Umm, a nih tak chu. Tichuan, a nih leh Thangbuia hi Myanmar lampang mi An ti a, Phuaibuang hi chuanin yma hruaitute phei chuan kan lo la hrel ngah a hmuh pawh an la hmu lo hrim hrim a. Aw, Thingzaipu hian a lo awm zeuh chu ni awm e chu a ti ang vel chauh chu nia. A ni maw? A hria hi 190 pawh hian kan awm lo vang. A chhawrtu pahnih khat bak hi hria hi an awm lutuk lo maithei tah chuan zawk a maw? Aw. Khawlian lamah hianin kum thum vel chu a lo khawsa tawh an ti a maw? Mizoramah pawhin chhungkua chu a nei chiah lo a ni mai a, marawh chu Myanmar lam, Burma lamah kha chuanin seilen an na kha a ni mai a, nu leh pa pawh hi nei lo em min aw te ka tia an sawi zel danah hianin ka hre chiah lo a chanchin hi. Khawliana Aw, a ruang la tu tur te pawh hian nimin an rawn kal a, a chanchin hi kha ti bak khan sawi ngaihna an hre chuang lo, an hre thui lo. Aw, nia Pu Ruattea Khawlian Branch Web President kan biak pawh khan Phuaibuanga an hre tui lo. Ti palh a nia, kan hre thui lo khawp mai a. Helaiah hian Khawlianah hian pa ang reng deuh a rawn zawn awm a tah chuan Chu chuan an la dawn a ni ang a ruang te kha ti ang aw. Aw aw aw. Tunah hian in kalpui tawh tihna a mi a ruang. Tunah hianin kan yma hruaitu leh eng emaw zat member te leh VC leh tipalh tute chhungkua hian bus in nizanah a zan a zanin an tlan thlak pui a Saitualah. Aw. Postmortem an nei a ngai an ti sia police in. Aw aw aw. Tunah hian an rawn haw mek a. Phuaibuang leh Phulen inkar an rawn chhoh mek a, mi 15 chuang an kal a maw? Aw. UM hruaitute leh an VC te nen tikhanin an buaipui a. Tunah hianin UM hruaitu awm awm ang hian thingpui te lo in buaipui la te kan han ti deuh a, lo hmuak ila kan ruang hi kan zui ve nghal ang a, branch UMA ang pawn engemaw zat hian kan ti a, motor te kan buatsaih mek a. E, in van ti tha ve aw. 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 A ti paltu ti mai la, i a kap paltu hi Mizo Pangai tak a ni nge? Pangai tak chu ni e. E. Ngei taka i thingthiar awm dun chu ni hmel a maw? Aw. Marawh chu chu an han an inhnial a, an inti thinrim deuh em aw te ka ti mai mai a. Aw. Inngei taka lo riak thin chu an ni. Aw. A pawi khawp mai. Umm. Tichuan, Saitual Police in a mi la thla ta. Aw, Saitual Police hi an rawn tlan chho nghal a. Engkim an tih tur zawng zawng an tih fel hnuin a ruang zawng zawng pawh investigation tih ngai zawng zawng an tih hnu khan Branch yma ten a ruang a lak theih tawh em tia kan va la a maw? Aw. Chu chu kan va la a, tilai kan hall ah hianin a ruang kan la lut a. Mipui khan kan awmpui reng a, nizan dar khat thleng khan Aw. Tichuanin khu lama kal thlak a ngaih tak avang khan kan VC te leh kan yma hruaitu ten postmortem tur khan bus an hmang tawp a, an kal thlak pui a mi 15 leh 20 inkar an ni. Aw. Tichuan an tih tur ang ang ten zuk tih fel hnuin tunah hian an rawn chho pui mek a, Phuaibuang leh Phulen inkar an awm a. Aw. Chu chu yma in kan lo dawng sawng leng a, kan zui bawk ang a. Aw. A kal teh rilṭam Eng eng emaw ei leh tur te kan lo siam ang a, rei dinna chi ni tawh lo a, rei deuh tawh avang hian maw khu lamah an nghak hlel tawh sia, khawlian kan unau ten maw tiang khan ruahmanna kan siam a, hei kan lo ngaichang mek a ni, kan kal khawm mek. In ti ropui hle mai Phuaibuang branch yma te rawng mawi lo ni lo sela Mizo hi chu chhiat a that ah hian min thin a, a nihna takah chuan aw khi lampang kan unau te chu ni tho mah sela Hnam dang an nihna lai te pawh i awm ve lo thei lo a, Indian citizenship an neih tlat lo vang hian amaherawh chu tikhan a ruangin bawisawma a tih tur tul ang ang te in ti thei a, in fak awm khawp mai a. Tichuan nge khawlian thleng in zui thla dawn a ni leh nghal a maw? Umm, khawlian thleng kan zui thla ang a. Nizanah te pawh hei mimal leh Pawl ang te pawn ralna hi hei tunah postmortem a nih zel avang khan ken a rem lo kan kut a awm a hei tunah a awm tun mai tah hian a mimal ralna sum leh pai te puan te maw khuhna te tiang khan thang chhuah te pawnin ka hria a awm nuk mai hei hei kan phur chho ang a bus a kan dang a kan zui ve nghal ang a kan tia maw a ruang la tur pawh hian nimin khan mi 45 vel UMA kha Chu pawh chu a zawng zawng kan phal lo va, Executive leh Section hruaitu bik chauh a pangngai chu a kal a rem hrih lo ve a, a kal la thei tawk. LPK pakhat leh pickup keng ila kan tia kan va la a maw? Police le te hnuah chuanin Police ho in an tih tur an tih zawh khan kan ti ve chauh a ti khanin. Aw, tichuan hei social media kan lo hriat danah khan keini pawhin Thangbawiha hi Kalimiau Tahan venga awm an tih vang khan A chhungte nei ni ngei an hriat avang khan he harsawtna an tawh enge vanduaina an tawh chungchangah hian a chhungte zawnpui tur a ngenna kha social media an han post darh a, chuta tanga rawn hre ve tho chu kan nia. A pawi hle mai a ni e. Thian dun enge maw inhmusa khi palh an rui avanga an ti palh khan ni mai hmel a, marawh chu nia a ti palhtu pawh case an siam sak dawn nge dawn lo chiang lo a, ti lehlamah chuan mahni inven nan a ti ka ni a ti ve mauh mai si a i sawi hmangah khan thil enge eng pawh an se police investigation chu. Ka khat ta mai loh chuanin min hriat hlum dawn si a ti a. Aw. Tiang kha ni ve a ti ve tlat bawk sia, tual kha tak a ni a tih pawh hi an awih lo a ni. E A chhungte pawn an awih lo a, keini a hre ho pawn kan awih lo a nia. A nih tak chu. A ama thinlung a awm hi a sawi mai mai thin deuh ve deuh deuh bawk a. A vang khan zana a tih kha zing chawi hma zawng khan tuman kan la awih lo va. Marawh chu a sawi a in an zel vang khan chhungkua ngaihṭha lo khan rukin an va finfiah ta a lo ni ngei ta sia. Kha kha nia maw? A nih leh a harh fim hnuin hrehawm ti hmel ang deuh a awm ve hrim hrim em amah? A hrehawm chu nimin khan inah keimahni Joint Committee-in thil kan ngaihtuah ngut avang khan ka han lut ve ta lem lo va, marawh chu Khawiah mah kalsawn lovin inah kha chuan a awm tlat a, police khan an rawn la mai a ni mai maw ti khan chutiang a han tlan bo tum lam kha chu a hawi lem lo va. Aw, lehlamah chuan ni e, pawi khawih tu ania kan tan hauh lo a, chutih rual erawh chuan enge pangngai han pha zan lohna lai te nei deuh phei chuan police tan pawh case siam sak thiam a har dawn khawp mai a, ka lai kha hriat thiam a har dawn ngawtin kan ring a, engpawh ni sela ni e, a pawi khawp mai a, kan A tur pui khawp mai a. Khawp mai, khawtlang pawh hian pawi kan ti lutuk a. Umm, ni e, lehlamah khu anga hmingchhiat theihna lai a nih lai te pawh a awm a, amaherawh chu ni e, in defense nana lo ti valh palh te pawh a ni ve bawk mai thei a, police in an chiang a, kha chu kan um zui lampang tura a ni lem lo a. Tichuan, Khawlianah chuan In chhun thlak pui anga in vui liam nghal mai dawn tihna a ni maw? Aw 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 aw. Khaw varin mipui hian an lo ngaichang tawh si a. Aw. A postmortem a nia lo rei deuh tawh a, kha vang khan a rang thei ang kha a ngaih hmel tawh a maw? Aw. A nih tak chu. Ang kha nia pawi khawp mai a hai. Aw. A nih leh khawngaihin i min hrilh leh thei chuan i Thangbawi ei kum engzat bawr vel nge nih le? Nimin khan hela a lo thiah sak te A kha khan an zawh khan kum 35 vawr vel chuan an inrual vel ngawt in ka ring. An ni pahnih thian dun hi maw? Thum nga tlin loh pawn a teuh ngawt ang chutiang vel awm bawr chuan an sawi a ni. Aw, he khai inkawm na hun tha tak mai in pe a lawmawm khawp mai a. I Phuaibuang Branch yma te in fakawm kan ti hle mai a. Chutih rual chuan Thangbawiha a kalsan tak a chhungte kan khawngaih hle mai a, amah pawh kan ngainat a. Pathian in awmpui se tih kan duh khawp mai a, Mizoram khua leh tui dik tak nei lo kan unaute tho mah ni sela, chunga lainatna in lantir hi ropui kan ti khawp mai a, inchungah pawh Mizo Official Channel hmingin lawmthu kan han sawi duh a ni. Aw, inkawmna hun tha tak maiin pe kan lawm e aw. Awle awle.